November ni thum sang ni pariat khan Dulte daia sumo driver sai ngur puya kol kul chu ram huai nan soisa hemi chungchang hi ama nge an interview na te local TV a ti chuani in mi te mak ti le soipo a lo na sa hle ni kha Dulte dai he thil thlen na mun hi pilea in mual an tia helai muna hian mi rang rang in thil mak tak tak an tong fo thina ni chu thil mak tak thlen dan ama soidan ang che in tar lang taila October ni somni pasari sang ni pariat thotan ni zandar sari passenger pakhat ka neya pilea in mual kan thlen hian motor tlan lai chu thi topa motor chian lo wanga ka ngaya ka en kuala engma chia om lo dar kar chan be nu vela chuan motor danga lo kala kan self le china anung tamaya tluang takin kol kul ka thleng tuna chuan ama tongka ngei ilo ngai thlang u chuan October ni somni pariat zandar sarile chan vevela passenger pali nein katan chhole haizo tangin elai muna hian dar sarile chan vevela kan thlenga motor ke malam ding lam chu rangwa bang vuak rik thoi thoi ang hian ria ka chuka ka vena engtin malom lova kan tlan tan le ari le dewa kan chuk le kan chuk chu apuak zui tamaya ka ma ding lam chu chuan Kesper thla kan tuma kesper lo chetel boxia chuan kan thiante midang lo thlen kan hak ta thiante motor ke mangin katlan thleng chho vele ta ni som ni paka zan hi ka chola ni som tum October ni nga ni zandar sarle chan ve passenger pathum nein ka chhole a helai muna bokhian motor tlan lai chu thile ta amun ngai hlir hin ya di chuan kan self thina anung zo si lova kanom tawang wang maya midang motor aron tlara lightin miron chun en khan kan self le nung le tamaya ti chuan dam takin khuwa kan thleng chho le a November ni khat imrin ni zandar sarle chan vel boka helai mun ni kan thleng chho le a passenger panga kan ya zandang ang bokin motor tlan lai cho mun nga chuan a thile ta a thi nu hian motor malam chu zo taka choyang hian kong chak khoi zong in in her ta ti chuan brake hi a full in ka tlo renga ti chung hian fit som ni vel nung zong in kan pol le ta chuan kan motor po chu kan selfa anung le maya chuan dam takin kan thleng le ta ti chuan helai apui berzan ti mayang hemi November ni thum zan hian passenger pasari nein dariat vela helai mun hi ka thleng chowa ti chuan ka thiante milo muak turin ka tia 909 takin min lo muaka kan in zui chowa a thina thin ngaya chuan a thile thowa ti chuan kan han selfa reivak lo chuan nung le maya ka thian te trak chu tlan ma saturin ka tia ka zui chho vele ta ti chuan dul te lu ma do kan thleng tia chuan ka passenger jinga mi ka pu chuan let le rotin fia rot ta ti chuan kai po ka lo phur khop maya helai kan thlen chho ma sar san zui lai hian hian ka lao lang thei khopin ka khura ti chuan passenger ten an vek fia tura kan zuklet man la chuan lau na reng reng hi ka nei to lova a mun kan thi na mun thin chu kan tlan pel tha engtin maom lova kan zuin cha na kan chhole a engtin malom chuang lova kan motor thi na mun ka pel hret tia chuan passing place a hian motor ka sai ta in thiar ang uzial te zui la tin ka tol puya ti chuan ka han chuk sang sanga ka in thiar zo kan lut le a kapu nen hian a hnung phala kan luta kapu hi motora alon kai vel che tin kai hi motor hnunga kazunga ti chuan kazung zo fel che chu ka thlang lam hnim buk atang chuan palian tak nin ka hrimaya ka hriat dan chuan an hmel ka hmu thei lova mi hring pian zia chuan nia lian tak pahnih mizo jing chuan khatiang tiat chuan am lawang ti turanga lian hi aram chuak thut maya kangal rek veilama le kawama hian min tham virnaka min hnu ka tu khuma hian thingfa ka hlap char ang hian ria na em ema ti chuan ni kho hreloin kom zui ta ka har chhuale chu damdoina zandar som pakhat le chan veber vela keima chu chiang faka ka har chhuale chu ni khang te kha atong tu nge in an ton dana soyania tin hemizan hian passenger jinga apu pusi ro pianga atela an thil ton dan hetiang hian a soi ve bok ko ku khuwa kania hei tura motor
khilaya huaina alo soi sa thin kha aruk chuan kan driver nu hi ka farnu fa ania apu ka farnu ka tu te ania ka farnu fa te ania ti chuan ka farnu hian min sil ruwa kha kha hriat chian ka du sia kol kul khua ka nia amin kho zola support office ka thoka kal thei ani si lova ma si rim chang tak siamin ka tarmit ka hlova chuan chian te tho pui te chat nain ai zo kalarem chang ta rem chang ka ti khop maya kha thil ka hiat ru ka wang han ti chuan kan kal ta ni thum zana hian kan chho kha Dulte ram athi na ngai boka khan athi ani pile in thang kan ti thila kan lam dan chuan ti chuan khatian thile kha min muak an oma zau puya tanga min muak in miron tlan pel aron thleng che kha min kal pel ro ei kan thale kan nu le mai thie kan tia at min tlan pel ta ti chuan khatian min tlan pel kha zun dam thiar nga lang kan ti zun dam kan han thiar kha khulai thing bu so na khona thitlang pui an te wang khan fiam thu di tak de khan ngaro thing bu chuka juk en nga anom pon ka phi tha fai veng mayang te tin ka chuk thata thima khan ma se eng ma ka mu lo wang ka le chole kha passenger an lo thukin vek to mai motor chunga kain tha thung ve ke po driver khala lu lowa metal chin lowa adinga ong chuat zol alania din na kha kan thulut ve chi kha ate ta ni in riding sunlight ne na ka ne wang khan kalama tang ka light kha full cha sakeng ka nia ti chuan ate ka hiat vo le khan na adin na musa le hesa ka de wang khan ka va ena ta si lawa kong thang nim kan en khan nim kha thang lam hoin thata ka zuang thata phat maya ti chong kalum thabe de top pa ka juk fin roya eng ma thelo na lo bok khu pa amar kan de ga thiang chau ma helo ne te tak te hian a chai ni te hen a oma kan mi hring do lo ni ka tia ti chuan upa lal choi liana ko han upa kha chuang tel ve tu chon mi lo te tia kan enaron chu ve mo te khoi che ra ni lo amara chawe mai ka tia amar ka dom renga na ziom ta de in mutrem tiang antika han mutrema kan pani han ti chuan kong puya i chho tiang i zon chho tiang u kan tia motor dang te han lo thleng to a chu ho ta na chu kan zon chowa dam doin pan ran pui kha thain ka sia ti chuan dam doi na ka han kala dam doi na po khala har lok lova ka pu kha tin min lam thina chem te kha han la ro atia aron ka oi we ngoro ke mang kan vitane ka ti hana ngoi hi thina ti zon zandar so pahat ve la han aron har ta he thil hi makati khop maya ke chu kan tlan chho chu thui ta kan tlan to khat ti riai kha ka du lawa chiang ka anaga ka jen khelo jon tiang chi de kha ka ne wangin kan tlan le kha ka ro ta kan tlan le chu ta kan han tlan le chia a chuan kan han tlan le chia kha a khita si lo kha jun dam kan thiar ta kha ti chuan khata motor lu nung bega atang kha an pot liam tamai tin an mani chung kwa hi upa loading zuala fa pa nia saimur pu hi tin kan chuan na jinga chuan upa lal choi lian a kol ko than upa atel boka amon pu ye me ma saimur pu po hian chuan kha tiang ani wang khanin le khan nel lawa tin pe point le nge ya zu chan that le ngat kha ka duwa chu tiang a zu be non le kha tiang tok ta kha kan ni he thil thleng hi thil mak tak chu tling ani sai ngur puya hian thil mak dang te po alo tong to a chung te chu i lo tar langila nula in chakai mai cher chitna a ko ama hian lui akal mai thina jan chakai mai cher chit te po hi nuama ti hle ni kan ama so na ya hian sideway restaurant a oma chumi thangloka chuan korte hi oma tum khat chu korte chit tur chuan ka in buat saya
kho thim lek lek ah chuan kor chu ka thleng thla a mei kan zu wang phota chumi hnu chuan mei ka che mal ta a he korte kam vel hi leipuya ta na nei te po anom hlom ti chuan chakai chu ka chit chho tran ta a engemaw chen ka chit hnu chuan ka du tok nai ta kor kama ka penga mi so thing hmuna ka kalai chuan ngur pui tia nula o in ming ko chu ka hreta a ma se ka chang lem lo voi thum lai mi ko nge ti chuan in lampan chuan ka ho ta wang mai ani atu ka chuan ka thian te ne na ka hril hloma ka thian te chuang khal len rota atuk zan chuan thian paruk vel lai hruai chuan kan kal le ta a kormong lama tang tho chuan kan zo chho le ta a mi so thing hmun kan kalai tho hian ngur pui ti chuan minong ko le ta a voi ni ming ko na chuan kan tlan cheta hum maya mi so thing hmun te po kan chil chena sa hle ang aizol lama ve thung ama hi driver ani kan ti kha aizol veng sang po mi motor khal hian alo khosa ve nual to ni ama soyang bokin o tum khat chu aizol veng pakhata mi taxi khaling ka oma a taxi nei tu te ina hian kariak ngal mai thin tum khat ka taxi khal ho ka thleng chu taxi nei tu te ina tanga hlavak lo ka thian te ina choi turing ka in siama ka ho malo wangin zandar sari le chan ve a chuan choi turing ka chhuaka chutia mani chaw ka kallai chuan min tok zonga rong kal ve ni om tak hi ka hmuwa zanani to wang ka mu chiang lu tuk lo ti chuan thil rim chedeu rim chu ka hre ta a ka mit chu vai deuh riai hiang ka hria a ka mit kan nuaya kan men le chuan ka ma hian palian tak sang em hi lo ding tareng maya ka hlau lu tuk chu chet ngai na po ka hrelo ti chuan ni kho hrelo chuan ka om chu ani zui maya hetia ka om hi arei lem lova kan har le chuan alo om to lova ti chuan chak thei to pin ka choina lampan chuang ka tlan ta ni ti chuan ka choina tur chu thlan tla phungin ka thleng ta ni he thil hi saingur puya hian a soi chuak mai lova a choina turawa thleng kha ha em le thlan tla phunga thleng kha makan ti em awangin an zo fe nuwa a soi chuak ngam chawani